Hei Aizawl view ah umm a remchang kan la anga tihian kal ve dawn a ni. Tah hian hei ticket kha cheng sawm sawmhnih aw sawmhnih kha a ni ve a ah kal ve reng reng ang aw. Ta phei hi ni mai tiraw helai hian inchhuk thla ve ang hmiang kan tawlh thlung tih chu hlawm hle mai a chho ve chin ang aw ai kalkawng hi kum deuh te ngai a em bik lo tur a ngai ang aw e thi thi tam hle mai a na kai tauh e sang tha vaih vaih hle mai a hei. Thli pawh tam thli pawh tam chim chim eng te chu va hlawm ve e pawh Aw tak awi miah loh tak awi miah loh luhai luhai a hlawm hle mai. Chhum a zing nasa ro mai a tam avang hian hei duh angin a hmuh hleih theih loh a ni. A thlir a thlir tui thui theih vak lo. Thli tam lutuk a. Aizawl khawpui Hauilung tlang atanga lan dan a ni a bawngkawn te ramhlun chawlhtlang tih vel te a saw lam sawn. Tawk ang aw thutthlâng a hmun hi Lai hnai te pawh hi tluk palh lo deuh chu a ni. Kun ket ket mai a. Aizawl view hi ka vawikhat kalna a nia hei. Pukah ka va kal a, thli thawl lutuk a maw. Den em mai min len thlang a tih hlawm a kan tlak vaih chuan hian a chho chhin ang helaiah hian helai atang hian. Aw ti hian khulai vel khu red rose kan tih phei ve lai te kha a ni a hian han hawi kual deuh ila zema bawk lampang te lang phei ruih mai bawk a lunglen thlak em em mai a ni la kal ve lo te kan awm phei chuan kal ngei ngei kha chin a rinawm e. Tisawn hei vawiin hi duhthusamin khua hi a tha tawk lo deuh a chhum a tam em em mai a duh ang tawkin a fiah zo lo a thian Aizawl view Bihawi lunglian tlang kan tih ah khan an awm mek a ni. Thli tam em em mai a chuanin khu helai view hi a nawm teh reng nen helai atanga paih hi nge niang aw ka tia nuam hnawk thil ei na bawm ruak kha tam em em mai a pawi ka ti a thlang lampang tan khuan a kinah chuan a hnawk dawn a tin chu mai piah lamah helai hmun hi foreign atang te. ah kan kal khawm a Aizawl ah thlir na tur atana siam a ni ang bawkin helai hmunah hian ah phai atanga hnam dang lo kal te pawh an tam a helai hi kan thil en a tikhatia zuk dah mai a hmuh theih a an awm teuh mai kha chuan a fel lo hle a chuvang a zahthlak a kal te pawh khan kan fimkhur a tha in ka hria tih te kha kan sawi ve hrim hrim duh a ni. Awle hei a nuam hle mai a hmun hi hei umm tihian helai atang hian an thlir leh ta ila a chiang leh deuh maithei a ni aw tihian aw chiang khawp mai hian bawngkawn phei vel te kha an han hmu phei leh ta a chaltlang kan tih te ehh ramhlun. Phei vel zawng zawng kha hian a lang a laipui tlang te a ni awm e aw helai atang hian a man hla hle mai thlir hi hei. Aw tah hian hei cross steel a siam alo lang leh va va mai a hnaih deuh ah i zuk thlir dawn chhin teh ang tle tha khawp mai aw ti hian hei kan zuk kal hnaih deuh a cross kiangah cross bulah ka zuk awm a hei chiang deuhin ka inzuk hmu thei ta a ni chutia ka in hmuh takah chuan rilru alo lang zawk awm a chu hei cross chu kan la Isuan kan tana a thihna hmun. an khenbehna hmun kha a ni a tah chuanin ka zuk kal hnaih chuanin hei keimah ka zuk inhmu thei ta a Lalisua thihna a kan ngaih thin a kha ah cross te chu kan thihna a ni ka thi ve a ni tah hian tih kha ah a entirna tha deuh niin ka hria a ka zuk cross kan zuk kal hnaih chuanin. ah midang ka hmu reng reng lo a keimah hei ka zuk inhmu thei ta ang hian chu cross ngei chu ka thih ta a ni cross ah chuan keimah a ni cross kan hnaih chuan maw midang kan hmu tawh lo a mahni kan inhmu thin a ni umm chuvang chuanin cross midang dik lohna kan la hmuh theih viau chuan emaw midang kan hmuh teuh hi chuanin ah kan la hnaih tawk lo te pawh a lo ni ve thin a chuvang chuan mi cross ah a hnaih a. Aw, a kal chilh chuan maw mahni sualna leh fel lohna kha chiang takin a hmu thin a ni a tih te kha a dik nge dik lo chu ka hre lo, aw ka rilru a awm ve a, umm kan sawi chhuak ve zuai zuai a nih chu tihian maw cross ah kan zuk hnaih chuan mahni chauh kan inhmu a, mahse langin kan hlat erawh chuan midang te pawh kan hmu thin a ni tih te kha a ni em ka sawi dik em ka hre lo kan sawi ve a nih chu. Aw tia kan hmuh ang hian hei Aizawl Peak Restaurant a intia ih a hmun hi nuam hle mai a a chhungte pawh hi han en ve hrim hrim ta ila tha in kan hria a ti hian chhungah lut ta ila hei a hmun hi nuam bawk a thengthaw nuam a tin a chhungte pawh a fai nuam hle mai a hei ti hian hei he nuam lutuk ringawt mai heng te hi va nalh ve. Nalh khawp mai aw ti hianin ah han kal kual ve chhin hrim hrim ila zan lamah ah hmang tur an awm dawn avangin hei ah chhun lamah hian buatsaih mek a ni a ti hian hei thutna te pawh a nuam tha e fel fai bawk e ti hian kan kal kual chhin zel ang a. Tisawn saw lampang sawn thlir ta ila tisawn saw zema bawk lampang lo lang ut mai bawk a tihian han hawi kual deuh ila khulai khu gate luhna lai bawr vel kha a ni bawk a tihian he lampang hi hawi ve leh ta ila saw lampang saw zuangtui aw zuangtui bawr vel kha a ni a hei kan awmna hmun hi. A zuang tui chu a ni tho a mi hau lunglen tlang kan tih tawh kha maw tlang a lawn chhoh kha a ni ta a a nuam em em a thaw veng a a kal lo te khan awm phei chuan kal kha a tha viau awm e hei ti hian umm ti hian kan duh tawk mai dawn ang a tichuan ih a chhak tlangah khianin ah tawngtaina tlangah kan lut chho leh zawk dawn a nia min lo thlir chak zel dawn a nia aw. Inchungah lawmthu kan sawi e. Hian Pi Hawi Lunglen tlang kan tih tawngtaina hmun chu kan han thleng chho ta a tihian helaiah hianin ih tihian helaiah hian a hming a kal te hming te kha ziah tur a ni ta a ni tihian phone number te address te tikhanin ziah ve ngai thlap a chuan helaiah hianin ah donation bawm kha lo dah ve a ni helaiah hianin hei mimal mimal anga kal te. Kan lo ni thei a, chung chuan kan phal tawk ang kha donation kha a pek ngei ngei tur tih kha a awm chuang lo a, chu chu kan neih ang chhun kha helaiah hian han thlak ve mai kha a tha awm e tih te kha kan han tar lang tel duh a nih chu umm tihian hei heng zawng zawng hi tawngtaina hmun vek a ni ta a tihian sawtah pawh saw chulai cabin ah chuan cabin number three ah sawn chaw tawngtai. Ama chapal te pawh a lang va va mai tihian ka han thlir kual ve leh reng reng dawn a ni tihian heng zawng zawng ah hian tawngtai khan kohhran hrang hrang te a bik bik awm lovin heng lai hmun hi a hman theih vek a umm a then phei chu an riak a zanah te zan hnih zan thum chaw nghei tawngtai tih te khan an riak thin a tihian. Heng cabin ah te hian an riak mai a mutbu an keng a ah tikhanin ih an kal thin a ni. Mimal mahni mimal thahnem ngai te pawh chutiang chuan an kal thin a tawngtai hian mi tam tak hi helai tlang hi an han pan thin a ni. Hei helai te pawh hi hei hmang an awm mek a ni tih kha a hriat theih a hei a chhungah hian pheikhawk te chapal te bun luh theih a ni lo a tikhuan pawnah hian mahni bun lai te kha kan han dah mai zel a hei hian tlar teuh mai a ni helaiah hianin hetiang cabin hi ah za za dawn kha a awm a ni helai hmunah hian chu chu tihian ah kohhran kha a sawi theih lo va hemi neitu a neitu han ti mai buatsaih tute chu Salvation Army eh te an ni a amaherawhchu ah an ni khan an ding an din a ni mai a tihian amaherawhchu ah ta bik a awm lo a ni maw ta bik a awm lo a tihian tunlai te hi kan han lut chhin ila tihian en chhin ila chhung hi tihian fai em em mai a ni aw tihian. Tah hian ti hian pheikhawk te chapal te kha bun luh theih loh a ni a mahse bag mahni bag ang chi te kha chu maw tikhan a luhpui mai theih ta a tihian mimal ang ten an tawngtai a zan hnih zan thum te chawhmeh tawngtai tikhan an nei thin a helai hmunah hian ah a awl mang lo a ni office chawlh ni kan han tih ang chi angah te phei chuan ah an tam em em thin a ni tih kha an sawi deuh a tichuan tihianin ah chhungte ah hriat reng na atang khan umm hemi cabin hi a siam theih a chu chu heng te pawh hi hei eh pu lal neih sang a maw ah khami hriat reng na atana he cabin hi siam a ni tih kha umm a hriat theih a tihian tichuan tihian han thlir kual zel ta ila a hmun hi theng thaw nuam em em a tlang a sang tawh a chuvang chuanin ih a hmun hi a nuam tawh a a thaw veng a nipui lai pawh ni se lai vel hi chu a vawt em em mai a ni hei thing lah hi la ngaw tha a ti hian sava rannung te ah khatiang chi te pawh khan helai hmun hi umm an himna tur hmun ah an ngai ve a nih a rinawm a an pan khawm nasa em em a ni tihian hei cabin hi tihian a awm teuh mai a tah hian kohhran te ah a tha lai pawl ang te a mimal ang te pawh khan tihian a hman theih a hengah hian bawlhhlawh te kha mahni bawlhhlawh eng emaw ei leh in te pawh kan keng palh te pawh a ni thei a khangah te pawh khanin hei a bawlhhlawh fel fai taka kan paih thin kha. a pawimawh em em a ni tihian a thianghlim a hei bawlhhlawh hmuh tur ah khatiang kan hnawm hnawk ang chi kha a awm reng reng lo a chu chu a hmang tu te pawn henglai hi kan tih eh fai thianghlim kha pawimawh em em a ni tih te kha kan han sawi tel duh bawk a tichuan hei eh helai hmang tu te hi sawi tak ang khan kohhran hi chu an kim em em mai a ni hetah kan seven day kan unau roman kan han tih te upc kan han tih te pawn englai zawng zawng hi an hmang ve thin a a kohhran ang te a mimal ang te pawn tin pawl chhuak kan han tih ang chi te pawh khan aw helai hmun te hi an han hmang fo thin a ni tih kha kan han sawi duh a tichuan a kohhran a pawl ang kha chuan a man te kha a awm ve a ni pawl ang kha chuan a man a awm a chuan mimal ang hi chuan a man kha a awm lem lo va ih mah khitah khian bawm te a siam a tah chuan mahni thahnem eh ngaihna kan nei anih chuan i ti mai teh ang kha bawmah khan kan thlak ve mai zel a kan phal ang zah kha maw tichuan helai hmun hi a hman theih a ni tih te kha kan han sawi duh a zingah hian zing lam atanga hmang dun awm chuan zing dar kua atanga tlai dar nga thleng ang chi te kha a ni a riak duh te kan nih lem loh phei chuan chu chu kan hman dan an hman dan thin tlangpui te a ni a zan lamah te pawh kal an awm a khatiang khan anmahni hi nakinah eh an contact number te pawh kan dang a hmang duh palh te pawhin awm palh thei a khangah te pawh khan eh kan inbiak biak biak pawp a rem nan maw tikhan kan han ti lang zel dawn a ni hian hei a hmun hi nuam a hei tawngtai kan han tih te bible chhiar te pawh a ni ang chu ih hmun min ti buaitu awm na miah lohna hmunah te hian han kal ila a rilru kha a bing duh a eh Pathian nena kan inpawlna te pawh kha a tak duh bik a ni inti mai teh ang ih mahni inseng so a han kal chuan maw mahni inlumah pawh a theih tho te kan tia a dik reng mai amaherawhchu mahni inseng so inseng so huam a. Hmun fianrial kan han pan te hi a hlu em em a, a malsawmna hi kan dawng leh zual thin a ni tih te kha a rilru an awm thar bawk a kan sawi duh a ti hian helaiah hianin hei hall lo awm a. Hian hei kan hmu thei ang chu maw tawngtaina in. a lo awm a helaiah hianin aaa huho anga kal te pawn programme kha a hman mai theih zel a kan han en leh lawk ang a chhung hi umm tihian sound te pawh a awm vek a tihian helai hian khuang te a awm bawk a tihian helai hmun hi a thalai a kohhran pum huap te pawh a ni ang chu tawngtaina hun atana. ah hman ah hman a han inkoh khawm a duh chuan a zai pawh a zai thei a ni tikhan ah remchang em em a ni tih kha kan han sawi lang leh tawh a chuan he lampang hi en leh ta ila ti hian a hmun hma hi a nuam em em mai a fianrial bawk a. Tun tun hma chuan camping eh te camping na hmun atan te pawh khan a hman theih thin a mahse tunah hi chuanin khatiang ang chiah khan a ni tawh lo a tawngtaina a hmang duh te tan bik deuh ngawr ngawr khan an ti tawh a ni tawngtaina hmang duh te tan. Zan lamah te chhun lamah te pawh khan ah anmahni enkawltu te kan officer te umm biak mai a kan hman duh dan sawi a khatiang khan zawh mai theih kha a tha awm e. Tikhan Bihaui lunglen tlang tawngtai na hmun a la hmu ngai lo leh la kal ngai lo te pawn eng han hmuh ve nan te pawh a tha a tin kal ve duh te pawhin lo awm palh thei a khang te kha an han tar lang ve hrim hrim duh a ni e. Light hi kan on chhin ang a he light hi a tha lo ni maw ti hian pheikhawk hi phelh mai tur a ni pawnah hian tian lo awm se la maw tikhan umm nuam khawp mai hei tawngtaina tlangah te han kal a. Hma nuam bawk a dai nuam bawk a kan dam sawng sawng mai. Ka hmun hma hi nuam em em mai ni. Tihian a hmun hi nuam em em mai a. Tihian hei helaiah hianin hei helai hmunah hian hei duh ah han thut chawlh theih na tur hmun remchang lo awm hlauh mai bawk a tihian a hmun hma hi a nuam em em mai a ni tin helaiah hian hei kan thianpa hi a awm a tunge amah pawh kan hre chiah lo a aw tihianin tlem zawh na te pawh han zawt ve ila thang a tunge aw ni hi aw. Aw helaiah hian hei tawngtaina tlangah ka kal a hei kan thianpa hi helaiah hian hei lo thu a khawi mi nge tunge nih pawh ka hre miah lo a mahse ih hei tawi te tunge nih khawi mi nge nih tih te kha kan zawt ve reng reng ang a ah in aw hei kan thianpa hi hei umm thianpa khawi mi ve nge nih Eh muana veng muana veng tho eh hemi zuang tui hi maw eh a nih chu. Chuan a nih leh helai hianin engtin nge tawngtai turin i kal nge enge eng i kal chhan deuh ber? Aw, tah hian chawhmei tawngtaiin ka riak lut ta maw? Aw aw, a nih chu. Chuan a nih leh engtik thleng nge i awm tawh engtika i kal ngei nih? March ni li khan ka riak lut a, ni li chawhma dar 12 leh chanve khan ka thleng ta maw? Chuan hei ni 40 leh zan 40 tur a nia. April ni 13 ah hian ka chhuak ang Lalpan rem a tih chuan maw? A van ropui ve aw. March ni li atanga ka awm tawh kha nia, vawiin hi ni engzahna nge ni tawh le? Vawiin ni 20 Ni 21 ni 40 leh engzah nge tih kha? Zan 40. Zan 40 tur aw. A nih chu chu tlem zam tam a ngai tawh lo tur a ngai ta ila. Aw a ropui hle mai a. A nih leh i chu chu nangma thahnem ngaihna nge ni enge nangmah lamah tih tul ni a hriat kha a awm em khalai kha zawhna kha. Umm ni kum lam atanga rilru a lang tawh a ni ta maw? Aw aw. Marawh chu kal lo khan luhlul ka chhuah ve a ni. Mahni inchhunglum te kha ka chhuahsan thei lo va. A nih chu. Aw. Marawh chu tikhan accident te kan tawk a, a tawi zawng a sawi chuan helai hmunah a tawpah chuan Pathianin min rawn khalh lut a ni deuh ber mai. I kal duh lo a, i kal duh lo a, hremna hmangin a lo thei lo nai ni ti mai ang. Aw helai ko luh i ni tihna a nih chu tiraw? A nih chu Pathian thu awi lo hi chu kha kha a ni a. Mah nau neiin mi i awm? Aw nupui fanau ka nei, Muana vengah. Muana vengah aw. A nih chu, a nih leh i Kohhran te kha zawh a zawh chi em? Eng Kohhran nge in nih tih vel te kha a zawh chi em? Aw, ka hming hi Peter Lalringa a ni maw? Chuan kan Kohhran hi chu Salvation Army ah kan awm a, Muana Corps ah maw? Aw aw, a nih chu. Chuti chuti nih chuan a nih leh thil zawhna dang leh eng nge tui a mi nge chhang te ei ve tho em? Engtin nge tui ring nge engtin nge? Ni 14 thleng kha chu ORS leh tui chuan thei tui hi ka keng tel ve a hei real real maw thei buhfai tui kha ni pomegranate tui kha ka in thin a aw tichuan ni 15 atang hianin heta hei CO thu te pi hriati te hianin dal hang min chhum sak a maw aw dal hang i ring a rih a ni maw aw dal hang. Chawi tei chak ve reng reng em? Rilṭam em? Aw rilṭam e. Marawh chu Pathian hi tha a, ka thlen ni hnih thum atang khanin hemi ni 40 leh zan 40 awm awm tura ka rilruah lut sa ni vang khan Pathian hnenah ka hlan ta maw? Hei pangai awm pangai hi chuanin rilṭama zan mut te hi ka harsat thin a inah hi chuan. Amarawh chu hei Pathian a tha a. Enge Pathianin min ti chak zel a, tichuan rilṭam pawhin ka lo muhil tui thei khawp mai zan tin hi. A nih chu. Zan lamah dar inzah ngei mut deuh tlangpui. Zan hi chu ka mut tlai lo khawp mai, dar 10 hi ni deuh tlangpui a, a chhan chu chaw te kan lo ei lo a, taksa te lo chau ve deuh a maw, chuan hei a boruak hi a vawt khawp mai a helai hmun hma hi chu. A ni ang chu chu. A vawta zan han men rei vak pawh hi a nuam lutuk lo deuh. A ni leh tikhanin Bible chhiar a, a tawngtai a mi i hman deuh dan ber. Aw, Bible chhiar tawngtai te chuan hei thlarau mite lehkhabu ziah te pawh ka chhiar a awm ta maw? Tunah hian tawngtai nun leh tawngtaina tih Evan Pi Vanramhluni ziah ka chhiar mek a aw. A ni tak chu. Chuan a ni leh khalai kha thil pakhat leh lawk kan 40 tawngtai maw? Ni 40 tawngtai te pawh ti ila. Khami kha neih chutiang khawpin Pathianin a kar che nih chuan a chhan deuh kha awm em khalaia kha i ti mai ang. I kal tur a ni i tih loh chuan ti emaw chuvang chuan ka tawngtai han tih ang chi tawngtai thupui chhan deuh a kha awm em? Keimah chuan ka kal chhuah dawn khan a chhan tak hi chu i Kei pawn ka hre chuang lo va, mahse keimah khan a lang lian ta maw? Chuan ka chhun mu lai te kha te khanin i mumang danglam deuh kha ka nei ve a ni. Ding lamah nula pakhat chuanin tin ding leh veia ka kuah mi pathum khan awm ta. Amaherawh chu a lai khami ding leh veia ka kuah te kha chuanin tin Eng nge an hmel en kan tum apiang khanin an hmai hian tian min rawn dek tlat zel a, ka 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 hmu thei lo a, anni pawh kha zak kau in tian min kuah ve tho a. Chuan step thui tak hi chhuk thlak tur a awm ta, chu chu ka chhuk thla ngam lo a keimah kha chuan ka mit a fiah lo vang khan maw. Chu chu ka ding lama mi hianin zungchal hian tian helai ka nak ah hian min rawn kawm ta a ni. Chu chu ka chhun mu kha a za ka ti bawk a, na ka ti bawk a, ka tal harh ta maw. Chuta ka rilru a lo lang hmasa ber chu helai tawngtai tlanga chawhmei tawngtai tho kha a ni ta. Tichuanin March in Iliah khanin ka rawn riak lut. A nih chu aw aw a nih chu a lo awm e. E hun tha min pe a hei hei taima hle mai a. Tin a ni leh leh lawkin helai hian nang ni lo midang khatiang chi kha i awm an awm ve rih em tunah hian? Aw tunah tak hi chuanin Zualtei kan tia kan thiannu pakhat ti mai ang helai tawngtai tlangah prayer mountain a kan inhmuh kan inhmelhriat chawp maw? Ani erawh hi chu ni 20 leh zan 20 tur a nia. Kan chhuah ni tur hi a in ang ang ni nen maw? A ni tak chu. Khilaiah khanin cabin pawnah khan ka dah a ka kal a, a slipper te kha awm a kha mite kha nih dawn chu a tawrh. Aw, a niang chuan vawiin lamah te pawh hei rawn riak thar te pawh an awm ve maw? A lawm awm e hei hun tha tak min pek avangin lawmthu kan sawi a hei a hun remchang ka han nang hlauh mai a aw a lawm awm e aw a nih le aw. Aw keipawh ka lawm e.